Rul-ah hian tur chik chhuak thei a awm em tih te, rul mahni tur kap chik chhuak thei an awm em tih te kha zawhna kha a awm nual a. Mizoram bikah hianin hemi chawngkawr bikah hianin kan fimkhur pawh ngai ve a ni. Eng emaw changa tur han phuh chhuak han han ti chik chhuak ang hi an awm ve a. Amaherawhchu spitting cobra kan tih pangai ang kha kan nei lo a ni Mizoramah hian. Chulai chu kan hriat chian a pawimawh a, tin chawngkawr te pawhin lo hmu a, lo tawngpawng chhaih ve ngawt ngawt kha chi lo a ni. Ih an thinrim eng emaw an tur ngah vang lai te khatiang a ni, an hrisel that vang lai tak a ni, an tur rawn phuh chhuah chhuak ve hluai thei ta a ni. Kha kha i vunah pem eng emaw hliam eng emaw i lo nei nih chuan thil pawi tak kha pawi tak kha a thleng thei ta a ni. A chuk ngei kha inang reng thei a ni, i pema a rawn luh kha chuan. Rul tuha chungchang an tur hnathawh dan leh enkawl dan tih hi zawhna hi tam khawp mai a. Rul tuha chungchang hian sawi feh deuh deuh hma deuh khan rul tuha hi rul hlauhawm lutuk lo anga sawi thin kha a ni thin a. A tur hnathawh danah pawh mihring hrisel pangngai tan thihpui thei lo ang tein tin mildly venomous ang deuh khan sawi a awm thin a. Nimahsela hei tun hmai chho erawh highly venomous tiin an sawi leh tawh a. Hei hi chiang zawkin min han sawi fir sak theih chuan ka lawm ngawt ang a rawn ti a. Mike-a khan han chhang se hei hi a tul dan a zirin a en a chuk enkawl dan te leh an tur thun dan te ang vek a aw. Kha a zawhna hi ka duh khawp mai a, tha khawp mai a, chhan fe tham a awm a, i zawhna hi a ril a, chuvangin sap tawng te pawh a hman loh theih dawn lova Mizo tawngin kan nei lo a, scientific word thenkhat ka hmang dawn a, min lo hrethiam la, ka sawi fiah zel chu ka tum tho ang a, min lo hrethiam ula. Rultuha hi i Hemotoxin a ni ta a tura hi thisen lam khawih chhe chi ang kha a ni ta a ni, thisen zam leh thisen a khawih ta chuan i a component kha a tur kha thil chi hrang hrang inchawhpawlh a ni ta, component pahnih chiah ka thai lang a tunah hian 30% vel metalloproteinase a nei a, hlauhawm em em a ni ta a ni metalloproteinase chu chuan 15% a percent hi ka sawi dik chiah lo mai thei a, vel PLA2, phospholipase A2 kan tih kha nei bawk ta a ni. Chuan tuna kan sawi duh taka chu rul tuha a lo awm ta a, kawngah a lo awm a, i hmu miah lo a ni. I kal pel a, i kal pel pahin a lo chuk che a, emaw i emaw i huan samna a lo awm a, i hnim te a ni tham a, i hmu lo a ni. Chuan i a lo chuk che a, kha kha i example pakhat ni ta se la, a pahnihna chuan i chhaih kawlh fe phawt a ni rul tuha kha man i tum emaw thah i tum a, chuan a chuk ta che a ni. Chuan kha chu i rul tuha kha a pakhatna chuan a thinrim vak lo a, pahnihna chuan a thinrim ta a ni. Chuan rul tuha bik hi i tur bawm, rul tur bawm chungchang hi i hei an lu ni ta se, an mit a awm ta, an mit hnung ve ve ah khanin tur bawm venom gland kha a awm ta, chuan i an ngho pahnih an ngho pahnih an nei ta a tur bawm khanin a chawm ve ve ta a ni a hran khan chuan ih kha kha duct pipe ang deuh hianin a tur bawm atanga ngho kha a in connect ta chuan khami a in connect na ah khanin Rutuha bik hianin ih secondary gland an tia a nei hran leh a nei hrang leh ta chu chuanin a tur thun zat mai bakah a tur zingah khan eng nge a thun tura kha a hril kha khanin a decide a hril ta a ni. Thinrim vak lo rul tuha thinrim vak lo lai in a chuk che chuan a tur hlauhawm ber chi a kha thun kher lo turin heta a gland khanin a control ta a ni. Chuan i tih i chhaih thinrim viau chuan a tur hlauhawm ber ang chi metalloproteinase kha thun tam tur khan a control ve leh thei bawk a ni. Chu tak chu ni heta i rawn zawn a, a hma pawh khanin i deadly ang em em ah an ngai ngai lo a. Mihring puitling tan chuan thihpui mai mai chi a ni lo te khan ti ta. Chu chu a chukna che dinhmun a zir ah khan a innghat ta a ni. Chhaih thin metalloproteinase nge a thun tam anga PLA2 leh a component dang te pawh khami zir khami a zir khan a hlauhawm in a hlauhawm lo thei a. Kha kha Rutuha chuk bik a hi chu Viper ho chuk bik hrim hrim a hi 20% vel chauh hi dry bite a ni an tia, dry bite chu kan la sawi thla dawn kan la sawi dawn a nakinah tur thun 80% za a sawmriat mihring chuka tur thun chu tam tak a ni maw mahse a tur thun ro ro ah khan a thun tam zat bakah a hlauhawm chi nge ka thun ang a hlauhawm loh chi tih control theihna gland dang a neih leh vang khanin a deadly lo anga an lo ngaih deuh thin a pawh kha a deadly Highly venomous, deadly venomous a nih theihna te pawh kha a awm a ni kha tang kan hek bung phawt ang. Nia helaia Manly Venomous ang deuh an sawi awm thin a tih pawh kha a dik lo hulhual chuang lo ta a ni. Rul tuha hian no hring nge a tui a tui atanga keu mi tam takin a pui hi a puak keh a, a no hian a tlan a puia kha a ei chaw a ring let maw in an vak darh thin tih hi dik em? Ngaw rawh aw. Hei hi chu video khan kan kha chu aw kan. Kan sawi nasa khawp. Sawi bakah khan keimahni pawn kan khutah an inlo teuh tawh kha rul tuha lo hring te pawh kan cover tawh a ni. Tin, englo pawh kha tunah pawh kan sawi leh duh chu hetiang chanchin tlangpui a zawng zawng kan chhang vek seng lo, kan sawi vek seng lo ta a ni. Ih Buannel tih kan video hmasa ho Venomous Snakes of Mizoram kan tih te khami rul tuha chungchang bik pawh kha kan mal thlur tawh a. Khatiang vel te khan video kan lo siam tawh khang kha min lo en let sak hram hram ula kan inchhan vek dawn kan inchhang seng lo ang. Min chhang tlaivar. Aw kan inchhang tlaivar mai dawn hei tunah hian phek thumna kan rawn chhang awr a chutiang vel chu nia. Rawh a khami lai zawhna kha chu i rul tuha hianin aw rungan te angin no kha khatia tui chi a nge ni keu kha ni lo a a kaw chhungah tui a keu a a rawn hring chhuak a chuan A puak keh lo a, nau neih pangai ang hian nei ve a, tin a naute te khanin a pui hi an ei chhunzawm lem lo tih khan tawk mai em? Kha kha chu ti khan tawk mai, khalai bik kha chu aw ti khan nawt sat a, a dang ho rul tu kha chungchang dang ho kha i kan siam tawh kha min lo en sak hram hram rawh u. Tuna India rama kan anti-venom neih ho hi kan neih hi polyvalent a ni ta, rul tuha chuk enkawlna tura design siam kha ni lo hrim hrim ta, hmang pawh ni la effective lo. a ni. Proof a ni vek tawh a chu chu. Chuvangin a rul tuha chuk bikah hi chuanin antivenom kha hman kher a tul lo tih a ni ta. Amaherawh chu a tur hnathawh danah khanin thisen zam te a ti puak keh a, chuan a tur hna rul tuha ro ro pawh khan a inang lo a, then chuan thisen a ti khang a, a then chuan a ti khang lo thei bawk ta chu a thun dan a zir zel kha a ni ta. A khang emaw khang lo emaw eng zawk zawk pawh kha ni sela thil pangai lo a ni ta, a hlauhawm em em ta a ni. A chuk tirh a vil injection te, allergy a siam theih tur ang chi te leh i adrenaline injection te an suggest em em ta khatiang ang chi damdawi pek te kha i thil tih mak mawh thil rul tuha chuk enkawl nana pawimawh tawp khawk ang kha a ni ta a ni. Antivenom te lo khai vak vak a, lo tih vak vak khanin tuna kan antivenom hi i rul tuha chuk enkawl nana design siam a nih loh avang khan awmzia a nei lo ta. A chuk rulh tuha chuk tirah khan a vil injection allergy veng tura pek te leh i betnesol te emaw leh adrenaline injection ang chi pek kha thil tih mak maw thil tawk anga kan ngaih thin kha a ni ta. Mahse chu a tur thun dana zir kha tuman kan hre lo ta. Chuvangin damdawiin a kal ngei ngei tur a ni. Tah chuan thisen khang emaw khang lo emaw leh i emi kidney kal kal te a effect nasa thin avangin kidney i test, renal test ang chi te pawh kha neih ngei ngei tur a ni. Kal kha a function that leh that loh test ang zawng zawng te kha i damdawi kha tirah in pe thei mai la, damdawiin kal loh phahna tur a ni lo. Kha kha. Pawimawh khawp mai. Amaherawh chu hmun hla zawk, thingtlang zawk ti mai la hmun chengker deuh emaw khang tiang damdawiin pan mai na tur a awm loh khan a buaithlak thin viau a, hei zawhna pawh a tam ang reng a, chungah chuanin tuna Michael a sawi kha kan hmuh theih chin ho kha kan sawi theih chin chu ni ta mai se la. Aw sawi belh leh lawk duh chu maw Luntuha chuk bikah khan hei a chuk zawng zawng a ni lo ta, chuk thenkhatah hianin i durh blisters kan tih ang chi kha hmanni khawikhuang nge kha Kelsi. Aw Kelsi a mi a chuk te pawh khan durh ang vak kha awm ta. Lungphun naupang kum khat leh chanve kha te pawh. Kha kha i Cytotoxic effect lam mah mah zawk kha ni ta hi maw a tur nei ti mai la hi cytotoxic venom kha a nei tel ta a tur hlauhawm ber chi a ni lo ta ni kha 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 mi te kha vanduaina tawka te a chuk khanin i hmuh loh palh emaw ti thinrim hmasa lova a chuk a nih ka ring a i khatiang ang chi durh te leh i aw durh ang chi te kha awm chuanin PLA two hnathawh ang kha a ni ta a tur hnathawh a hlauhawm loh zawk hnathawh ang kha a ni ta a ni khang durh te kha Ah lo tih keh ngawt loh tur a nia tirah khan maw nih a a keh a nih chuan a a amahin a keh anga a keh hunah khanin dressing kha ni hnih danah uluk taka tih a ka ti anga enkawl chhoh tur kha a ni. Umm i Pu HT Zawla pawh kha vawiinah hianin Durtlangah an in admit a ni. Favourite snake kha min rawn zawt a enge mic nang. Kei chu rul ngan. Nang. Kei chu rul vankai lenbuang rul kha ornate flying snake kha mawi ka ti ber. Kei chu mawi ka tih ber ve thung chu rul tuha ania. Thlalak sak hian an mawi ka ti a. Viper ho bik ka tih tiang chu rul muk te, rul thinghar te pawh a ni tho ta mahsela rul tuha hi Han mawi leh zual ka ti a, mahse ka ning ber a, ka ngei ber bawk. Ngawr ka lo sawi ve leh leh lawk aw. A duh chhan a sawi a, ka duh chhan rul ngan ka tel ngawt a ka sawi hlei nen. Kei pawh ka sawi ve duh lo ti. Hun sawi hmasa la. Sawi hmasa la, i rawn ti hmasa. Kei chu rul ngan ka duh chhan ber kha chu rul ngan hi chu sapui huhang hin nei em em a, man tum emaw thah tum te hian tian an thinrim an han inti ding. Hi chu a ropui hi ka ti lutuk a, Rulngan hi chu chawngkawr te paw'n an thiah an ti thei a, an ti an uar mah mah zawk emaw tih tur a nia mahse a huh a a taka hmun leh hmuna han tawn chilh hian a huhang a boruak a kha a inang lo lutuk maw. Chibai buk lo chauh zel lo ni. Kei chu Lenbuang rul tih hi a hming hrim hrim pawhin lung hi len ve deuh a maw tin an han tial dan vel leh an zia hi a mawi ka ti ve hrim hrim sun deuh mai. Chutah kan kal leh ang. Chawngkawr leh Rulngan hianin an awr tih phek dan vel kha khami kha zawhna a awm a, awr an ti phek ve ve a, an tih phek ang deuh a ti phek ve dang rul dang awm a chu false cobra kha a nia, chawngkawr suak kan tih kha chu chu tur hlauhawm loh mildly venomous kan tih ho kha a ni ta a ni. Chu chu khalai awr ti phek chungchanga zawhna awm hrang hrang a kha tikhan kan rawn chhang mai ni se la ih a fel fai mai in ka hria tawh a, zawhna dangah kan kal leh ang. Black krait tur hlauhawm dan. Inchhan hman a ni em? A chuk hi thih ngei ngei na a ni em? tih te khang kha khang ho kha zawhna kha tam khawp mai khang kha kan chhang chho leh ta ila tha nge. Crate a nih tawh hi chuanin hlauhawm em em a ni ta. I chawngkawr te ai pawn an tur hi chak daih a, chhan chu an tur hi ka sawi scientific leh dawn a. An tur an tur component kha a ni chin a, rul tuha tur I component kha ka sawi tawh ta. Crate ho chu an hming thanpui an tur component pakhat chu beta bungarotoxin an tia. Chu chu a tur component kha a ni ta a ni. Chu chuanin chu chu presynaptic a ni ta. I signal inpe kual tura kha simple thei ang ber chuan a block vek thei a ni. Kha kha i a hlauhawm em em na chhan a ni. Kan duh tawk leh phawt. Crate ho I India a anti-venom an siam dawn khan India rama mi chukhlum tam rul pali an thlang chhuak a, chuta tanga anti-venom hi rawn siam chhuak an ni ta. Tah chuan common krait, black krait hi a ni chiah lo a, mahse an tur te chu a inang thawk khat ta. Common krait te chu an tur a chak deuh hlek zawk maithei a black krait te ai chuan. Khami krait a tel avang khanin i tuna kan anti-venom hman ho hi a effective em em a ni. A hun taka lak hman a nih chuan chawngkawr te pawh a ni tho. Chawngkawr kha a tel ve tho a, monocle ni lo spectacle zawk kha an hmang tel a, antivenom siam nan a tur. Chuvangin i khuavang rul te chawngkawr chuk ang chiah te hi chuanin a hun taka kan lak hman chuan a effective a ni, a hna thawk tha tawk. Chulaiah chuan ka sawi bel duh awm a chu nichina Michael khan a rawn sawi nual tawh rul duh a chungchangah khan Black Krait te pawn mi lo chuk ta, chawngkawr te pawn a rul dang dang kha. An thinrim leh thinrim lo inkar a hla si a, an tur va thun zat a kha a va hriat chat tawh bawk si loh lai hi hei hi a buai thlak lutuk a, treatment han pek dawn leh tih angah pawh hianin entirnan thenkhat chu bur deuh ngar ngar a inchuk tir te an awm a, thenkhat chu an ngho in an tai feih ringawt thihpui te pawh khan awm ve leh tho ta a ni. Kha ka paroma hian experience a nei tawh in ka hria a, tai feih avanga chhiatna tawk a kha An mahni chiah sawi duh lo mawla tlem in kha lai kha mi han hrilh leh lawk la. I kan kan nau pakhat ania kut zung chal black krait khan man a khuavang rul khan man a bottle a khung tur kha a kut zung chal hmawr ah hianin a ngho khan a tai zeuh a ni. Hei a hliam ah pawh zu hmuh har khawp in a hliam kha a te a ni a ho lam a ni ti mai ang sekha kha i a thihpui tho a ni chutiang khawp chuan a hlawhawm. Black Krait hi an hnawk si a, nunna pawh a la hnem ta hle mai. I vai deuha suat an tha lo maw? Danin a humhalh zinga mi an ni ve reng em? tih kha an rawn zawt ta. Kan kan sawi hmasa zuai anga ka thian ten danin a humhalh dan te khatiang kha rawn sawi chho se la. Ni e, nichina kan sawi ang khanin an hnawk kan tih nasa hi mihring nunna hlut vang a nia. Mihring nunna hi hlu em em mai a. Chutah chuanin Mihring chukhlum hnem bertu chu Mizoramah chuanin Black Krait hi a ni a, Black Krait chukhlum hi an tam em em mai a, Chawngkawr chukhlum hi an awm ve zeuh zeuh a, tun hnaia kuminah pahnih chu chiang takin a ni leh ta, kum dangah kha chuanin ih kan va sawi thei lo a, a chiah chiah kha ih chulaiah chuanin nunna a hlut em avang hianin kan hmu hnawk leh zual ta a ni. Amaherawhchu chulaiah chuanin. Black Krait tluka rul tlan chhe rang hi an awm ang em maw tih hi ka rilruah chuan a rawn piang nghal a ni. Chhan chu tun tumah te pawh phailang atangin thian kan vai thian te an rawn chho a, Vishala te an rawn kal a, a zawnin kan zawng a ni Black Krait hi. A hmuh mai mai leh man mai mai a har zia kha kan hmuh ngei te pawh kan man hman hleih thei lo a ni chutiang khawpa rul ṭi chu ni leh ta. Chuvang chuanin. A hma ka sawi tawh ang khan Black Krait chuk case kan neih reng reng pawh hi an lo man ve vang hi ni zel a ni. Chu laia chu rul thla vang kan va hauh lam ni loin hnawk kan va tih chiam na chhanah kha anmahni tana kan hnawk let ve na kan en Mizo ah chuan inzir thar ngai ka ti em em chu rul leh rannung ramsa ah pawh an ram tla lai han hmui lah va man tal va khawih tal Kha kha Mizo ah hian kan sim hi hun tawl tur kan en rul pawh a rawn tleng a nih chuan i tleng liam tir mai ila maw tleng liam mai rawh se va man ṭan va en chian ṭan te hi kan tum ta ṭhin a an hlawm a ni tih lai hi kan kan rilru ah hian vawng reng ila en chian ṭan leh man ṭan hi tum lo ila maw chulai ah chu kan inzir tharna tur niin ka hria khalai ah kha ka chhang buai nuai em ka hre lo ka sawi buai nuai em ka hre lo a chulai ah chuanin I rul thla vang kan hauh ngawr ngawr a ni lo nia. Helai hi kan inzir thar nan a pawimawh em em a ni tih lai kha en liam mai hi inzir thar ang u. Chu chumi lai chuan khami a chuk Facebook a pakhat kan sawi ve leh lawk ang a, man deuha chuk boral ta pawh kha an zan leng haw kha thing khawn ah lo awm a ni Black Crate kha chuan a thiante khan vuak hlum an tum a, chuan ani khanin rul chuk ka haw leh nem khawi ka lo man ang a ti a, a va man ta a lo chuk ta ngei a ni. An hual bet a ti khan nawr bet a va man kha chuk ta. Black Krait hi an chukna hi a na ve mang si lo ti mai ang, hei khawi zawk te anga han na vut vut emaw tiang kha awm ve lo ta, hei vang hian an ngaihthah nasa ang reng khawp mai a. Tichuan ani pawh ka zan da an leng haw a dar 10:10 inkar vel a chuk kha ania, chuan damdawiin ah kalpui an tum khan rul chu ka haw lei nem a ti a, na kha a nei si lo a chuan zi lampang dar li vel bawr khan a boral ta. Chuvang chuanin Nel loh hi a tha ber a man kher tum loh hi a pawimawh khawp mai chuan danin a humhalh zing ami ni ve reng em tih hi Mike-a khan rawn sawi chhunzawm leh se. India chuan dan Wildlife Protection Act kan nei a, India ram chhunga tiang nungcha leh ramsa te hi chu humhalh lo tak tak hi an awm lo a, an humhalh dan dan khauh zawk ang kha inang lo ni mai ta, Black Krait te pawh Schedule Four an niin ka hria kan aw eng eng engti kawng zawk emaw tal kha chuan humhalh tha a ih emaw khatiang a va tih kha chu dan anga hrem theihna Schedule One te angin na lo mahse humhalh chu an ni. Va nghaisak aw ih nungcha va sawi sak te kan chin lohna tur atana humhalh vek kha chu an ni. Mihring hi kan mak ve a, khalai kha kan sawi zau duh a. Rannung han sawi sat chak tlat ang chi te, khatiang chi te kha ih kan awm lohna tan a ni ber mai. Ka ka chuti chuti zawng ka sawi duhna chhan pawh rul thla vang hi hauh lutuk ah hian min ngai thin a. Khalaiah khanin ka ka sawi ka sawi ka rawn sawi belh zawk duh a. A tul chuanin I that rawh u te pawh kan ti ve. Kan thu pek theih chu ni miah lo, keini pawn kan that alawm. Tunah pawh hian a Forest Department lam ang te chuan in an beng min lo chhun hawn sak sela. Umm. I keini ngei pawn kan va that dinhmun hlawm a, keimahni ngei pawh min ti palh mai anga a hmun a rem lo em mai ti a, rem lo chung chunga va man ṭalh leh khatiang ang hmun him zawka dah ṭalh kha kan tum ngai lem lo. A chhan chu a hlauhawmzia kan hria hriat avangin keini pawn kan that ṭhin. Mahsela kan pho chhuak ngai lo. Amaherawh chu kum inah pawh chawngkawr kan kap lai te kan ti lang ve. A chhan chu dem kan hlawh nasat thin lutuk avang hian kan ti lang ve zuai a ni. Kha pawh kha a nihna takah chuanin dan ang chuan kal dawn sela Forest Department hian min man thei tho. Mahsela kha kha i inngaihna thiamna, inngaihdam tawnna enge inhriatthiam tawnna thui tak nen tihian kan chungah action an la lo ni mai. A dawt leh pawhin Khuavang rul emaw chawnglei hian min chuk ta ang se, survive nan mi engzah nge kan nei ang. Hei pawh hi nichina kan sawi tawh ang tho khanin an tur thun tam leh tlem Dan a zir kha a ni ve mai tho a, an thinrim leh thinrim loh te hei hi a minute ang zat tak chuan Nia sawi vak fak thei a ni lo, chu chu hei mihring taksa dinhmun pawh lo inang lo ta, khawtah khanin sawi fak theih kha a ni lo a, amaherawh chu rul chuk hrim hrim a khami eng lo chungchang kha chu kan la rawn sawi chho leh dawn a, kan lawk ila khalai kha chu. Aw Manipur a awm ka ni a, Mizoram leh Manipur a kan rul te hi a inang em tih hi a inang pawh awm anga, a inang lo pawh awm anga i tikhan fel fai deuhin tawi deuhin chhang mai ta ila. Indonesia te pawh rul ngan an nei ve a, heng kan rul ngan nen te pawh in an loh deuhna khan lo nei ve tho a, khatiang deuh kha a ni mai a. I India ram entir nanin Central lamah te khatiang ah te pawh An rul neih leh kan rul neih te kha a inang chin a awm a, inang lo chin a awm a, ti zawng khan tawi te in chhang mai ta ila tha in ka hria. Thil pakhat chhiar chhiar chhuah ve hrim hrim duh ka nei a hei. Zawhna ka nei chiah lo, group lamah in sawi fiah thei bawk a, ka ngaisang lutuk che u. In kal zel na turah Pathian awmpuina nen tluang taka kal zel turin duhsakna ka hlan a che u. Full support a rawn ti. Hetiang hi chhiar hi nuam ve a. Kan phu lo. Blue lovers ho kha khawnge zanga dawmna per a u tih ai chuan chhiar kha nuam ve. Aw chuanin rul chuk enkawl danah kan lut chho ang a, hei hi sawi tur pawh tam viau dawn a. Bul tannaah hianin ih nakinah pawh kan let leh te pawh ngai ang a. Dry bite atang hianin bul tan ila, hei zawhna awm hi kan chhiar zawi zawi ang a. Rulin mi an chuk zawng zawngah hian tur an thun vek kher em? Hei chu chhan chhan tawh sang a ngai ang hei chu. I rulin a chuk hian eng engtin nge dry bite a nih leh nih loh hriat theihna a awm em? Damdawiin kal hmain dry bite a ni e tih te hi engtin emaw hriat dan a awm mial em? Rulin mi a chuk hian zu in zu in hian a tha an ti a tak tak a ni em tih te kha khalaiah khan a awm ta a ni. Kan i helaiah hianin sawi duh sawi duh pakhat ka neih zeuh chu Mizo hi damdawiin tlan mai hi kan hreh lutuk. Helai a zawhna awmzia ah pawh hianin damdawiin kal loh hram dan hi rawn ngaihtuahin ka hria a, a zawhna kal hnuah hian. Aw rul chuk a nih, rul tur neiin a chuk che anih chuan damdawiin hi a rang thei ang berin kal tur a ni. Chulai chu hei kan sawi duh nih chu. Rul in a chuk hian tia dry bite leh a nih leh nih loh hriat theih dan awm em? Rome khan a rawn sawi tawh a, damdawiin kal loh hram dan kha a rawn ngaihtuah hei pawh hianin ih a chuk tawh kha chuanin a ngho luhna kha hmuam hma kha a awm ngei ngei dawn a, a chuktu rul a zir pawh a ni thei a, amaherawh chu en mai chuan dry bite a nih leh nih loh kha a hriat nghal ngawt bik chuang miah lo a ni. Tin, china kan sawi black krait chuk te pawh a na miah lo a, a nat lo vang khan dry bite dry bite a ni ngawt lo. Chuvang chuanin damdawiin kal kha kan tih mak mawh a ni. A hnai thei ang ber, damdawiin awm lohna hmunah kha chuan kha chu a sawi theih lo a, sub center tal emaw a hre zawk te aw PHC tal emaw a hre zawk te bul pan kha a tha hrim hrim. Tih ngei ngei tur tawp. Tih ngei tur an tawp a nih chuan a dawt leh rulin mi a chuk hian zuin hi a tha an tia tak tak a ni em? Ni lo. Rulin mi a chuk hma a zu in chu thi ngei ngeiin a chuk hnu a in chu damdawi an tih hi dawt vek. Zu kan taksa a a luh a kan in chuan lungphu rang ngei ngei. Chutah chuanin rulin a chuk hma zu in leh a chuk hnu a zu in kha a hlauh dum a hlauhawm dan a inang reng a. Lungphu a rang a, kha khan taksa rul tur hnathawh kha a sem kual chak ting a ni mai. Tikhan a chiang em? A hlauhawm. A hlauhawm rin em? A ti hlauhawmtu. A del chak. Dry bite, dry bite leh bite lo kha chu nia tur a thun a nih chuanin symptom kha a lang chhuak ngei ngei dawn ta entir nan thaw hah tih ang chi te emi a hmasa lamah chuan kha chi tih ang chi te maw mahse khami a lan chhuah kha nghah loh tur a lan a chuk chiah a lan chhuah a kan nghah kha chuanin a buai thlak tawh lutuk. A tur hnathawh a rawn lan vek tawh hnua damdawiin kan kal kha a fuh tawh lo. Aw. Chutah chuan sawi duh ka nei ta a ni. Nizanah khanin vai puan pho ah chakai an chhit a, kha kawr an zawh chho a, lui dung an kal lai kha a ke a lo chuk a ni. Chuanin khaw pakhatah khaw pakhat a bul hnai khua khanin rul tur hip chhuah na chuti khati an lo tia rul tur khan lo hip chhuah sak a ni awm e. Pui thei ve. Nizan kha haw loin Thlam an riak a, tukin an rawn haw ta erawh chu a a vung leh khatiang ang kha a awm leh tho bawk si a, chuan damdawiin an tlan leh a, khang kha Entir nanin a hma Michael a sawi tawh ang khanin a rul khan a tur kha lo thun teuh emaw Viper bikah rul tuha bikah a tur hlauhawm ber kha lo thun ta ni se chu thihna chance kha a tam lutuk a ni. Zankhuain thlamah an lo an awm a, tukinah damdawi an kal chauh ta. Anmahni pawh ka hrilh a ni. Khatiang khan ti tawh suh u, ih Mizo damdawi kan tih ang chi, khatiang ang ramhmul damdawi kan tih ang chi te, a tha kan tih ang kha lo apply khawtlai tawh suh u. Ih thi tur ni se chuan thihna chance kha a tam lutuk hman a ni. Maw? Chu chu a hlauhawm a pawi thin a ni. Chuvang chuan a rang thei ang bera damdawiin kal hi kan tih ngei ngei tur ni tih kha kan sawi sawi nawn leh nan ka hmang duh a ni chu. Anmahni pawn min rawn phone a, ka hrilh bawrh bawrh a, in chanchin hi ka sawi chhuak dawn ka ti nghe nghe a ni. E, sawi rawh sawi rawh, midang inzir nan pawh tha lawm a ti a, chuvangin ka tunah pawh ka rawn sawi chhuak a nih chu. Ramhnuai hla takah mi chuk ta se, thingtlang kilkhawrah rulin mi chuk ta ang se maw, khatah khan tawng khalh zai kak belh fawh chhuak tih hi a rawn hemi nuai hian tam tak a khungkhawm thei dawn ta a, chuanin tah hianin hmanah khan rul chuk enkawl dan hi khu lampang Wales lampang kan mithiam te ho te an rawn zin tum khanin workshop kha an buatsaih tawh a, tah chuan Michael-a te nen hian kan tel ho nghe nghe a. Molecular lam zir chuan zir zir mite pawhin awm mai thei ang, zir tak tak chuan mihring hi protein kal thei hi kan lo ni deuh. ngawt mai a, engkim kan hnathawh, taksa hnathawh zawng zawng hi protein hmangin signal a inpe kual a, khawi khawi emaw va bind kual a, khatiang hmanga lo nung kha ang kha kan ni ta a ni. Chuan rul tur pawh protein a ni kan tih tawh kha, a a rawn kan taksa chhunga rawn luh khanin kan taksa in a protein neih sa ni lo kha chu a hria a, a react enge aw a react ngei ngei dawn ta a ni. Chuvangin I rul chu khaw loh hi a awm theih lo a, tur a nih tawh chuan i taksa awm sa ni lo thil dang i protein hlauhawm em em mai chi a rawn luh khan chuan a huat loh theih lo a ni. Mihring mihring pawh mihring lo tan pawh maw i mahse sawi leh sawi hnu i tangkawng tih ang chi te rul ka sawi kual ta duh a, rul ngan tih ang chi te chuanin rul tur kha eng nge i huat lohna immune immunity kha an nei ve tawh a ni. Eh, an chaw bera an rin avang khan kha kha chuan an tet te atanga rawn in siam chho ang kha a ni ta. Chuan a chuk enkawl dan tur a min zawh. Aw chu chu eh a chuk haw lo hi awm theih loh, a tur a thun a nih phawt chuan tih ka sawi tumna kha a ni ta. Chuan mahni khan kan thianpa Vishal a snake bite management lam aiawhin eh lam hnathawkin a rawn kal a, chuan sai pumah te khan kan zuk zin dun a, nilengin kan thu dun a, thil tam tak kha ka zawt a, ka hriat belh theuh a, nunna Thih leh dam inkar a ni a, rul tur chu chuan a anti-venom bak a thahna la hmuh chhuah a nih si loh avangin i first aid lo inpek emaw lo in enkawl vak hi a harsa em em a. Kutah te chuk ta se thawl deuh hlek a bandage a tuam vek tur te kan ti ta, mahse khang te pawh kha a pressure kha 49 mercury pressure a ngai a, a dik thlap kha ngai a ni, ramhnuai lo chuk ta se engtin nge chu chu kan teh tawh ang maw? Bakah kha kha A pressure dik taka kan tuam thei a nih chuan duhthusam a nia, mahse kan tuam dik lo palh a nih chuan a hlauhawm tho sia, chuvangin kha kha bakah hemi han tuam chhuak vek tur kha chuan hun kha a heh dawn ta a ni, kha kha tih loh zawk pawh kha thil tha niin a lang leh ta a, tuna kan han hriat belh leh hnuah chuan chuan ṭawn khalh tih te lar em em a, ṭawn khalh hi rul chuk ah chuan thil pawi ber a ni hial mai thei a, tih loh tur tawp a ni ta a ni. Ṭawn khalh ta la tah hian chuk sia ṭawn khalh ta la i ṭawnna chinah khanin a tur kha a in. Kan lo sawi belh lawk tah chuan tan tawp kan inhuam a nih loh chuan. Aw, ṭawn khalh ta la hemi chinah khanin a tur khan in hna kha thawk dawn ta tan a ngai thei a, a nih loh pawn damdawiin i thlen hnuah engtik hunah emaw khan phelh kha a ngai dawn tho tho a ni. Phelh ta chiah la helaia thisen pressure sang lutuk a lo awm tawh kha a rawn in a rawn in pump huk dawn ta kha kha hlauhawm em em a chawngkawr turah kha mi englo kha ka sawi belh ang a chuan tih theih vak hi a awm lo a ni rul chungah chuan Zai ka belh khan sawi leh lawk teh aw tih tih theih ka sawi ang a tih loh tur ka sawi dawn tih tur i sil leh sil loh khan in hnial thin a I a hmasa berah chuanin sil tur a nia kan ti nge first aid i damna anti venom a nih loh chuan engmah a pek theih a ni lo rul chukah hian maw chuvangin i ti hmasak tur ngei ngei ang kha kan sawi ang a sana te ngun te maw. Kawr ban tight deuh hak chuan zai thler a, banah te lo chuk ta se, ke ah pawh chutiang tho chu i thui lo thei lo ni hi ka sawi tur hi. Tih tur kha kan sawi hmasa phawt ang a, khatiang ang chi sana te ngun tih ang chi zawng zawng kha phelh thawl tur a ni. Chuan sil ngei ngei tur a ni a, i sil dan tur thunga chu tah hian chuk ta se, a chukna hmuh hma kha khawih miah lo tur a ni. A chhan chu a chuk chiah hianin a tur la insem darh lo a kha a i tisa a chukna bawr velah khan a la awm thin a, sahbawn te nen tian sil hliau hliau ta la i i zuk nuai darh leh dawn tihna a ni ta a, a tur la awm a kha chuan i i sil loh chuan a i taksa pawn lamah khan hemi i vun velah khanin a tur kha a chambang kha a a awm thluah ngei ngei dawn bawk a ni. Kha kha running water i tap ah emaw i bucket a mi no in i thal anga tia leih tur a ni ta. Chu chu a chhunga mi zuk silfai lam ni lovin a pawna a tur la awm a zawk kha silfai tur tihna a ni ta a ni. Khawih miah lo tur a nia tian tuia tui tui leih pawh khan na deuha leih loh tur dim deuhin leih fai tur a ni. Chu chu i tih theih hmasak ber a nia. Chuan ṭhem dawh ang chi te a tur a chukna lai taka kha chu khawih che lo thei ang ber a tih tur ṭhem dawh te amah kha hah lo a siam a, zawn emaw puak te emaw Khatiang kha a ni ta. Kha kha tih theih awm chhun chu ni mai, a rang thei ang bera damdawi in pan kha a ni ta. Ha lo a siam tih lai ka lo sawi chhunzawm lawk ang a, tlem te ka lo belh lawk ang. Tah khanin ha lo a siam awmzia kha chu nichin a zu in kan sawi nen kha inang deuh ta. A hah chuanin hei exercise te kan lak chuanin kan lungphu lo rang ta, lungphu rang kha chuan hetah thil dang thisen kal kha effect leh ta. Kha kha hahdam thei ang berin a victim a kha aw a rul chu kha awm ta se. Tih loh tur ho ah khan pakhatna chuan ṭawm khalh loh tur a ni ta ka sawi tawh a, pahnihna chuan zaikap belh kha a nen awmzia nei lo a, a na thlawn mai mai a, ih engmah a tur kha a lak let leh theih tawh lo a, kan injection damdawi te pawh kan injection a, thisen zamah khan a insem darh nghal vek ta, ih lo fawh chhuah tum zaikap belh fawh chhuah tum leh tih vel kha chu ih Hun khawh ral na mai mai. Company pakhat khanin ih rul tur fawh chhuah leh nasa kar an tia. Tia a han hmeh a, a hip let leh ang chi deuh te khan siam a, mahse effective miah lo tih kha proof vek a ni tawh a, khang te pawh kha ni ramhnuai hla tak hi nge kan fehna te a hla thin a, chuvangin rang thei ang bera damdawi in pan kha ramhnuai hla taka in enkawl theihna tur damdawi hrilh cheu hi kan duhthusam a ni, mahse chu chu khawvelin a la hre lo. A rang thei ang berin damdawi in pan ro tih kha kan hrilh theih cheu chu a ni mai. Tunah pawh hetia kan buaipui chhan vak a hi tam tak chuan min han sawisel thin a ni e. Rul chu case tam ber hi thingtlang kut hnathawk mite hi a tuartu hi an ni zel a. Chuvang chuanin kan theih chu tlem hle mahsela nangmahni tan vek a ti kan ni. Hei hi tam tak hian min hriat thiam loh min hriat thiam pui lo thin a, mahni inlum atanga rul humhalh ngawt hi. Thil fuh ber a ni lo e tia min sawi thin hi a bul berah chuan nangmahni tan vek a ni tih lai kha min lo hriatsak ula ka duh khawp mai. Eng rul chukah mah hian antivenom hi vial 30 aia tam pek ngaihna hi a awm lo a ni. Tawp mai ang, vial 30 aia tam in pek chuan awmzia a nei tawh lo, sum chawi thlawnna ang kha a ni tawh a ni. I Assam ah khuan doctor thiam deuh mai rul tuha chuk ka special na a ti hial a mah pawn i a chuk 30 chuang antivenom tel miah loin rul tuha bik a ni chu ka sawi maw a enkawl dam tawh a chung te pawh chu tuna kan doctor te nena enge i workshop ang chi huaihawt a rul chuk enkawl dan rul tuha chuk bik enkawl dan han han zir tir tih chu mawi lo anga doctor theuh theuh chu experience atang khanin han share se tih kha kan chak lutuk a mahse sum te a ngai tam dawn a bakah doctor te kan ko khawm thei angem Tiang zawng zawng kha kan sawi lang a nih chu kan buaina kha. Vail vail kha sawi fel lawk rawh simple deuhin awlsam thei ang deuhin. Tuna kan antivenom neih hi ml engzat nge ka hre lo a vail chu bur tihna kha ni mai ta chuan bur khat te ang kha ti tawp bur khat te ang kha drip nena khai tur ni ta e chuan a khami pek danah te pawh kha a tirah chak deuh a pek loh tur a nia a taksa khanin a lo haw ve thei a bur khat kha rei muangchang deuh hlekin chuan a haw lo a nih chuan a hnu leh zel kha chu a chak deuh zawkin Pek tur khang zawng zawng kha i chu chu pa chuanin min han ser hlawm se tih hi kan duh thusam chu nia Vishal nen pawh kan sawi ber a nia. Ni e, kan khai khaikhawm dawn ta ila khalai kha hei dang pawla tam a mal te te ka rawn chhang thei lo kan tih tawh kha. I a hmasa berin ka sawi duh chu rul chuk reng rengah hianin i thih tum ngawt loh tur. Dam chhuahna chance hi a tam a ni. Aw, i zawhna tam takah khanin thih kha rawn tum lutuk a, khatiang tun lo. I kan engkim hi keimahni hring nuna kan thil thleng leh accident a kan thil tawh eng emaw anih pawn fight let dan tur hi kan inhuam ve tur a ni. Fight let, sual let maw hneh let hi kan tum ve tur a ni. Chu chu kan rilru put hmang atan pawh ka duh a, i dam rul chuk eng rul pawh ni rawh se dam chhuahna chance hi a awm a ni tih hi lo hre phawt rawh. Chuanin i kan sawi leh duh chu rul chuk case reng reng hi rul buaipuitute hi khawvelah hian ngatinge engatinge dem an hlawh em em a, i ngei te an hlawh em em kan tih chuan rul chuk case hi ngaihthah a ni. I ngaih pawimawh hi a hlawh ngai lo reng reng khawvelah hian i ngaih pawimawh hlawh lo ber mihring nunna la nasa em em hi a ni bawk si a. Amaherawh chu khawvel a lo thang zel a, a lo changkang zel a, ram dangah chuanin rul chuk hi an ngai pawimawh chho em em tawh a, a chhan chu nunna hi hlu em em a ni. Chutah chuan India hi India angin sawi ta ila kan hnufual a ni. India hi kan hnufual lehzual ta rul chuk case bikah hian. Amaherawh chu chutah pawh chuan India chuan hma rawn sawn leh ta a ni. Sawr zim leh ta ila North East, North East atangin ih sawr zim leh ta ila Mizoram hi kan hnufual leh fal ta a ni. Chuvang chuan a rul buaipuitute pawh dem an hlawhna chhan chu a rul chuk case hi engtinge rul chumi rul chuan mi ka mihringpuite hi chuk se engtinge kan enkawl ang tih a han han inchhiar zau a han hriat belh duh ang hi I Mizoram doctor ah pawh hianin an tam chim lo emaw ni aw tiin enge ngenna angin kan ram doctor te pawh kan sawi kan sawi lang pah duh nih chu. Chutiang khawp chuanin i ngaihthah hi a hlawh a, chuvang chuanin he lampangah hianin kan doctor ang te, department ang te, sorkar ang te pawn keimahni channel kal tlang hian kan ngen ngenna kan siam ve duh a, ngaihthah hlawh em em, ngaih pawimawh loh hi a hlawh em em mai a. Chuvang chuan a rul buaipuitu te pawh hi dem kan hlawh a ni. Chu chuti zawng chuan i a tawpna siam dawn ta ila thain ka hria. Inven dan kha hei hi chu kan sawi nual tawh video hmasa lamah pawh khanin fimkhurna kha a pawimawh ber a nia. Zan thim thama chhuah dawn pawn torchlight ken that te emaw pheikhawk pun bun pum bun hram hram ang chi tin lo nei mi tan thlam a riah pawn leh thosi len zar hram hram ang chi te. Kan sawi fo tawh ang khanin vanduai vanga inchuk hi thil awm thei a nia, hei hi chu tuma va sawi phak awm lo a, amaherawhchu chu tam takah chuan kan lo fimkhur ve theih dan kha a awm ta a ni, kan lo inven dan a kha. Tah chuanin tuna kan sawi ang khanin rul tam hun lai chuan thim thamah te ke lawng emaw silipar ringawt te nena kal tam loh tih ang chi te chuan chu ramriak mi tan thosi lian zar hram hram chuan Chakai chhitna ah tih hi tam khawp mai a, hei pawh hei meichher mau hei khawnvar tui mau pati kan tih ang chi hei tiang te hi a lum ta sa pup ta kha vang khan rul hian in thil lum an duh vang hian an lo pan ve thin bawk hang ah te khan torch light te emaw head torch te emaw hman hram hram ni se leh in leh a vel tih fai kha in leh a vel tih fai kha pawimawh a tin light eng hi a pawimawh khawp mai a eng tel lo a Thim tham a kal loh hram hram hi keini te pawh a nihna takah chuan ram ngaw pik deuh deuh luiah te kan kal ve ta. Accident hi ka tawk lo ang ka ti miah lo, amaherawh chu hei chen hi rul kan lo buaipui tawh a, mahse Pathian zarah min la chuk miah lo. A lo a fimkhur theih a ni tih lai kha ka sawi ka sawi lan duhna an chu hnim pik te tawng pawng tawn bawn tawn bawn bawn ila min lo chukna chance kha tam lutuk chuvang chuan khatiang kha kan ti ngai lo. Aw, khalai kha kan fimkhur dan tur kha kan sawi belh zuai dun. Light phei chu battery kan pai teuh sia. Battery spare a tlem a, a down det det chuanin battery kan thlak zung zung a, a eng thei ang berin ramhnuai te kan kal a kha tiang kha a ni thin a ni aw. Khami topic kan kal san hma khan maw tunah hei project angin rul hlauh te kan sawi dawn tho a, mahse khami piah lamah khanin i North East tan bik anti-venom tih ang hawi zawng khan project zia leh tum a ni ta. Mahse hei tunah India economy te covid vangin tla chhe em em a, sum awm te pawh hetah clinic lamah an divert nasa a, project thar hmuh leh hi har em em a, kan hmu ngem hmu lo ngem kha chu Pathian thu thu ni a, mahse hmalak tumna kha chu awm tih kha sawi duh a. Chuan black crate chuk kha pakhat ka lo sawi hmel a, ka belh leh lawk ang. Black crate te chawngkawr te neurotoxin ho hi chu thawkna a ti buai thaw te ti hah a chuan ih a mihring a kha a chuk a kha la dam reng chung si khanin thaw tawh lo ang te khan an awm thin a ni kha kha damdawiin kalpuina kawngah motor a ni emaw Angah te khan khatiang thaw tawp anga awm pawh khan a thi ni hi la tih mai loh tur a ni a. Damdawiin thlen chiah chuan eng nge an lo tih dawn? Ventilator an lo vuah nghal dawn a ni. Ventilator kha motor ah pawh khan i ti ve thei a, a ka ah khanin thawk luh a, thawk pui char char tur a ni. Damdawiin thlen hma kha chu a thawk a tawp khan la beidawng suh, chance a la awm damdawiin i thlen pui thei nih chuan. Tlem kan lo sawi belh tel a, chutah chuan khami kha lock in syndrome an tih mi kha en lo a, an taksa paralyze vek tawh zeng vek si, thluak la function bawk si, anmahni khan an chhia leh hriatna kha an hloh miah lo an ti a, tawlh mai tir khan amaherawh chu tuna kha Slowinski a kha sawi leh thin ila ani pawh kha kha ti khan a boral ta a, an mar pawh awm tawh lo ang hial an ngaihnu pawh khan an la thi chuang lo, an thaw an thaw tawh lo maw tih pawh khanin engkim khan lo la hre vek thei tih kha aw. Michael an rawn sawi chhuak tak ah chuan in rawn telh vel a nih chu. Chutah chuan in sawi belh leh duh kan nei chu doctor ten tin an a thi tawh an tih confirm hnua kaihthawh tum leh phet ang chi type kha chu a fuh lo ve thei a, kha kha kan awm awm leh nawk thin a, ih a fuh lo thin a ni. Rilru kan intihna thui mai mai tih pawh intihsak ta ila. A taksa la khawng hle hle. Aw tiang ang kha. Tiang chi kha. Ih thil hrehawm deuh thil tha lo deuh. Thleng chiam thei kha a nia kha lai kha mi thiam zawk te ring thiam zel ta ila. A khaikhawmna ber chu eng pawh ni sela damdawi in lam pang pan hrim hrim a kha eng kawngah pawh a pawimawh ber chu ni deuh mai a. Rul hi hlau rawh tih bawk kha ni kan kan khaikhawmna chu rul chuk chungchangah pawh khan enkawl dan tih velah pawh khan a hma kan sawi tawh ang khan a tam lutuk a episode hrang hrang a then loh chuanin darkar tam tak hun kan lak dawn avangin tum tum atan chuan kha kan duh tawk phawt ang.